Nitin Lalpa nena len dunna 2023 April ni 24 Tirhkote thil tih bung riat chang 11 atanga chang 13 a dawi hmangin rei tak mak ti taka a siam thin avangin a thu an ngaihsak thin a ni. Nimahsela anni chuan Pathian ram chanchin tha leh Isua Krista hminga chanchin tha Philipa hril chu an awih ve leh a hmei pain baptisma an chang ta a. Tin, Simona meuh pawhin a awih ve ta a. Tin, baptisma a chan zawhin Philipa hnenah a awm reng a, chhinchhiahna leh thil mak nasa tak tih te a hmu a, mak a ti hle mai thin a. Thuthlung thar kohhran a lo din hnu a piang thar te reng reng chuan an sual ngaihdam nan i Lalpa Isua hmingin baptisma an chan zel thu kan hmu a. A chhan chu piang thar ni tur chuan chu chu an tih tur hmasa a ni. Tun hun pawh hi thuthlung thar hun a la ni a, chuvain kan sual ngaihdamna tura thil pawimawh leh Kan tih ngei ngei tur chu Lalpa Isua hminga baptisma chan hi a ni. A hmaa kan lo nun dan chu eng pawh ni se, Isua Krista ringtu kan lo nih tawh chuan Ama hminga baptisma chan hi kan tih tur hmasa ber a ni. Lalpa Isuana thu malsawm rawh se.